Christian na chu ama chawa ko har taka akal lai chuan ama ron tok tur nge mi pakhat la taka phul ron kan turi a hua chumi phul chu apel don lai takin anin tok ta hlau maya chumi atom ming chu khovel thila finga ani a kholian tak sangai tu na khua a omani a Christian a omna khua atang chuan an hai hle a Christian chu boral na khua atang a local ani ti chung lai vela mi zong chuan an reveka chu wangin ani po chuan a reve a khovel thila finga chuan Christiana mang an zia le a room te chu a rethoi dewa chu ti chuan an hena thiana phuri tak phur ang zia zanga ikal khoi ang ikal don le ati a tin Christiana chuan ritak ka phurasin hetinga phuri thi tu ma in an la phur nga in ka ring lawani khoi ang e ka kaldon tia min zo chu ka chang chia ka kalna tur chu ka malama kong khara son ani ka kaldon ni chuta ka kal chuan ka phur hi abo wang ti mi min hrilani ati a tin khovel thila finga chuan nupui fanau te inayem ati a ani chuan neye nima sela ka phur hi arit ema chu wangin an zinga chuan man lai angin kalomin nuam ka ti thei top lo maya chu wangin nei lo anga ka in ngai mai ani ati a chuti chuan khovel thila finga chuan remruat pui cheila ipom du ang chumo ati a thara thu niang chu remruat pui chu ka du thu sam ani alom ati a tin khovel thila finga chuan chuti ani chuan I phurri chuti bo thoi turin ka fuya che chumi iti bo ma chuan iril ru anom theilovang pathian mal som na po ilomin itangkai pui theilovang ati a tin Christian chuan chu mol chu alom ka zon reng ni ma sela kai ma in ka ti bo theilawani kan rama po tu ma mi ti bo sak thei reng an om hau lawani chu wang chuan ka hil to ang che khan ka phur chu ti bo turin helama hian ka local ani ati a tin khovel thila finga chuan I phur rit ti bo turin tuin nge helama hian kal tir che ati a ani chuan mi pakhat a ming pathian thuril tuwa mi zom tak le ro pui takin min tirani ati a tin khovel thila finga chuan arem han ruat pui dan mang che renga chuan an chedong tlak ani chu hemi khovela hian atirna chelam aya lo om le boi thlak reng om lo ani athu soi chu I oi chuan nakina ila hria ang tuna po thil engemaw chu I tok to ti ka hria ani lungai na chirdu diak ikaya wangin nima sela chumi lungai na chirdu chu ikal na turlama chuan lungai na tanti chau ani ka thu oiro yain upat po ko upat zoki ikal na tura chuan thil hreom le lungai na te om lo reng om lo ha na te nat na te ril tram na te sarua ko om na te sakei bak nei te thi na te atam mayani heng thil om ka soi zong hi ani tak ani adik ti ri tu tam tak an omani mi khual thu soi mai o in min an nun an ti boral du don em ni atia tin Christian chuan kapu chung I thil mi hril te zong ai chuan kan hnung zanga phur ri tak om hi amang an thlak zo kani konga eng po tok mai la ka phur ri tak hi abo don pot chuan eng ma poi ti ka nei love atia tin khovel thila finga chuan eng ti zia nge phur ri tak phur ri lo ni ti in hriat atia Christian chuan he mi ka le ka bu chiara tang hian ka lo in hria ani atia tin khovel thila finga chuan ni in ka ring reng ani mi chak mang si lovin antana thil ro pui lutuk an ngai tua thina an lo buai thina chutiang buk chuan nang po I omani chu boina chu mi chak lo te ti chak lo na chang po ni lovin an thil mu tur te po hrengud loi lovin an kal thina ni atia Christian chuan keizongin ka thil mu tur chu ka hria asin ka phur ri tak phur bo na hi ka mu don ani atia tin khovel thila finga chuan lo om tam tak om ti reng si in enga nge hemi lam konga hian I phur ri ti bo na izon ka thu I oi chuan hemi lam kong ni lo kong dang lam lo om po om hau lo na ka ko mu thei che ani ngoi te damna thu lo thleng to pang mai ani chu lo renga po lo om te chu to an hekin hlimna te le thian thatak te ineyanga tin lungoi taka om theina po I mu ang atia tin Christian chuan kapu chumi mu theina dan chu min hril ta che atia chuti chuan khovel thila finga chuan
hemi khopi a hian kho pakhat a hming dan tha a oma chumi khuwa chuan mi pakhat a hming dan hria a oma mi fing tak tha tak ani a nangma anga mi mang angte pui thiama hian a hming a thang hle ani ka hria ta nge po mi tam tak ati dang lam to ani chung lo po chu an phur ri ti bo sak dan po a thiam ani ka soi to angin a hne na chuan ikal theya alo pui thua yang che a in chu heta tang hian mel khat po atling manglo ve ama alo om lo le afa patlang wal tha tak aneya a hming chu dan thadua ani chu chuan apa ang pokin na thiam ani chuta chuan i phur rit phura hian hadam na i muang tin i kholama hon le te i du kher lo phei chuan i nupui fanau te i changa in ruak lo tur po tam taka omani chu man tlem te in i lo theyang ei tur lam po tlong tak tha tak ani a chuta chuan nuam takini om theyang thainom te po tha tak ineyanga dan tha tak nein i om hle mayang ati a chuti chuan Christian a chu ading renga hemi thu hi adik chuan athu soi chu zomila a tha om mange atiril ruwa tin a hne na chuan chu mi tha tak in lama kalna kong chu khoya nge ni ati a tin ani chuan so tatlang sang tak soi mu em ati a Christian a chuan mu e ati a tin khovel thila finga chuan so mitlanga son bakal langin chuta i inwa mu masak ber chu alo ni mayang ati a chuti chuan Christian a chu akal na pa ngai kong zo talo chuan dan hriai in lampan chuan a penga nima sela tlang chu awa hnai deuh chuan alo sangin a kong sir te chu a oi hle maya chuti chuan Christian a chuan tlang te chu ron del don mai om hian a hria a thuipo kalngam talavin ading reng maya om ngai na reng a hre talava atira akal na konga akal lai ai main a phur po chu a rit zual ta in a hria a tlanga chuan mai alte alo chuak a chuan ama aron kang ang ti hlawa chuti chuan a thlante a sa phut maya hlavin a khuta chiam maya khovel thila finga zilna alo pomta chu a inchir em maya chuti lai tak chuan pathian tu ril tu kha a hnen lama alo kalin a hmu a aza awangin a hmai te a sen ton maya chuti chuan pathian tu ril tu chu alo nai tela a hnen a han thlen chuan thin ur tak le vin om takin a ron ena a hnena Christian heta hian enge iti ati a Christian a chuan chu cha ngai na reng a hrelowa ama chuan engma soilovin a ding tareng maya pathian tu ril tu chuan nangma hi ani lom ni boral na khodai pona tap ka hmu kha ati a Christian a chuan ni e kapu khami kha kan ni alom ati a kong kharpan na lam kong ko hmu che ani lom ni kha ati le a Christian a chuan ko hmu e kapu ati a ani lo le engtizia a peng mai nge ini hei kong i boder to alom ati a tin Christian a chuan lungai na chirdu mun ka pel ve le chuan mi pakhat ka toka chumi ne chuan reingial kanin bia a ani chuan kan malama kho a chuan i phur ri ti bo sak thei che an ome ati a min thlema wangin ani ati a ani chuan ama zong mi thaom tak ang hian alanga ka hnena thutam taka soya atopa chuan athu chu kalo oi tamaya tin hei hi kalo thlengta ani nima sela hemi tlang hi ka han hmuin alo oi em maya tlang te hian min rondel mai ka hlawa heta hian ka ding ta reng mai ani ati a chuti chuan pathian thuril tu chuan chumi chuan in hena eng thu nge asoi ati a ani chuan ka kalna tur te min zota tin kein chu ka hril ati a ani le engdang nge asoi le ati a Christian a chuan chung te ka nei le nei lo te min zota tin ka hrila tun malama ka lo mangin an zinga ko om chuan ka lom thei lo zia te ka hrila tin ka phur ri thu te po hi ka hril bok ati a tin ani chuan engdang nge asoi le ati le peka Christian a chuan ka phur ri thi ti bo thoi turin min tira tin kein chumi ti bo na chu ka zon ber ani reng ti ka hrila chumi ti bo na hmutur le a chanchin refam kim turin ka pia kong khara son ka kaldon ani ti po ka hril bok tin ani chuan i kong mi hril aya thazok le hnai zok hi hril min tiama ani chuan chu kong chu i kalna kong ang hian a har salawanga tin mi pakhat mi thatak i phur ri ti bo thei tura in lam ka ko hmuang che min ti a chuti chuan a thu chu ko oya
chumi konga chuan ka phur rit bo na hi ka hmu thei ma na ti in ka kong zo lai chu ka pen san tamai ani ni ma sela hemi mun ka lo thlen hian a hlo om zia te ka lo hria a ti ngai na reng hrelovin ka ding reng mai ani ati a tin pathian thu hril tu a chuan ding ri lok la pathian thu ka hrilang che ati a tin Christiana chu khur chungin a dinga ti chuan pathian thu hril tu a chuan thu soi tu chu in lo du lo da ange phim khur ro leya an ma ni jil lok tu kha an du lo ma a hremna an pumpel si lo chuan keini wana tanga min jil lok tu hoisan tu te hian kan pumpel lo le zualang tin mi fel chu rin nei na nuang anung tolero chuan karil ruin ama chuan lomna reng anei lovang ati ani ati a tin anhe na chuan nangma hi ni e chumi hreomna lu tur chu pathian chung bera thu chu ido tana thamona konga ta chu ikir le a I inti bora lek ani hi ati a chuti chuan Christiana chu ama a thi ang de rin tlua ka chunga va pik em ka boral ta zuknia ti in atap ta chiam maya chuti lai chuan pathian thu hril tu a chuan ban ding lamin achela mihring sualna le pathian an soi chet na zong chungai dam ani ang ring mai ro ati a chuti chuan Christiana chu alo har le ta deva ama bokin pathian thu hril tu a chuan tuna ka hril tur che hi ngun le zualin ngai tu le ri lok khai tuna abum tu che chu tunge ani le tu hne na tir nge atum che ka hrilang che konga imi to chu khovel thila finga ani a aming po apu zo kher mai ani zongin hemi khovel thil zir tir chau hi adu zong ani a chu wangin dan tha khuwa biak ina chuana kalber thina chuta an thu zir tir chu cross thu lam ngai tu na ani awangin adu ber ani taksalam thu chau ngai tu mi ani awangin ka thu soi hi digma sila adoda lam le alet lingzong fekina soini a thu choya chuan thil pathum I huat em tur om kong abo tir che hi cross thu a huat tir che hi thina kong a ko mu che hi kong ni lo lama a pen tir che awangin I ho tur ani a tin a thu I oi awangin nangma po in hobok tur ani a khovel thila finga thu I oi hi pathian thu oi lo na ani si a lalpa chuan kong ka ji ma chuan lu tum ram ro up nunna kalna kong chu azima wangin a mutu te an tlem ati ani chu kong ka chu ani lu tura ka tir chu chumi kong le kong khar ji ma ta chu mi sual chuan a pen bo tir che a boral na a hloi lu thel che ani kong diglova a pen tir che awangin huat tur ani a tin a thu I lo oi awangin nangma ngei po in ho tur ani tin adot tua chuan cross thu a huat tir che awangin huat tur ani ai gupta ram ro zong ai po I du zok tur ani si a chu changlo po ro puina lal chuan tu po anun him du chuan a hlovang ti in a hril to chia tin tu po mi zui du chuan anu le apa te anu pui le afa te a u naw le a farnu te a ho tur ani ama nun na ngei po a ho tur ani chuti ani lo chuan ka zir tir ani theilovang ati bok ani chu wangin ka hrila che mi tu po chutiang lova kongdanga thlem tu apiang che chu hozel ro thudik bu ngei chuan thilovin chatuan nun nei thei ani lo ati kha tin apathum na a chuan thina konga a hruai che awangin I ho tur ani hemi atirna che hi tunge ani le I phur rit ati bo sak thei lo zia tur che ingai tu tur ani I phur rit ti bo sak tura atirna che chu dan hriat ne na ani ama chu boy nu fapa ani a tuna po afa te nen boy an lan ni rengani sinai tlang midel ang ti I hlau em a chuan mang ang takin an omani chuti chuan afa te nen an ma ni po boy an ni chuan I phur an ti bo chu engtin nge I be sei thei dan hria hian I phur ozong ti bo sak thei lovang che tu phur ma ala ti bo sak lo ani tun hnuwa po ati bo sak hek lovang dan thil ti in thiami in chan tir theilo dan thil ti in tu man an phur an ti bo thei si lova chu wangin khovel thila finga chu mi khwal mai ani a dan hria chu mi bum mang ani a
afapa dan thadu apo hi a mela zong mi thatak niomi na langna a mi verve kani apui thei top lawang che ka thu hi oiro heng zurui mai thu hi eng ma ani love kong ko mu che a hruai peng mai che ani zoke atia chumi nuwa chuan a thu soi zong chu ti nge nan rin takin vana mi akova tin aw zo vele chuan Christian a chagatlang atang chuan meile o alo chuak ta chiam maya Christian a chu a multi a ding cha sung maya tin o chuan dan thil ti a om piang te chu an chet noya anom sia dan le khabua tu ziak zong anga ti tura om piang chu an chedong in anom thin ti ziak ani si han ti a chu ti chuan Christian a chu thi ang de rin a langa lung chetakin atap ta chiama khovel thila finga ato lai te kha an chia aloa athu alo oya wangin ama po chu mi a le dera a in ngai boka mihring remruat thu mai zoma kong dik chu pensan tura thlem thluka alo om chu azak em maya chumi hnuwa chuan pathian thuril tu hna chuan kapu entin nge ingai beiseina alo omem tuna hian kir le in kongkhar lam chu kalapan le thayangem minlo ngai saklovin chu ta chu zak takin min kaltirangem hemi thu kalo oi ta hi ka inchir em maya kasual chu ngai damin om thayangem atia tin pathian thuril tu chuan sual mun ni iti awang i sual hi anasa em mai kong tha chu ikal sana phallo lama chuan ikai ta zoka nima sela kong khar om chuan alo la lo mang che mi ta tan hian thil tha angai tu em maya ama ero chu i bole lo nan fim khur le toro chuti lo chuan a thin urna chu tlem te po alin chuan kong laka i boral mayang atia chuti chuan Christian chu kir le turina in buat saya pathian thuril tu chuan a fopa dam takin atia anuya akalta a Christian chu man mo takin akala konga po tu ma reng a belova mi nan biak poina chang du hau lova kong labo ang fova a in ngaya khovel thila finga thuwa oya apen bo na mun thlen le ma lo chuan amuang thei hau lo maya atopa chuan kong khar chu awa thleng ta lolla